Arema Mama Rama an ro kan thleng chho dawn a e he lamah hian hei film an lo chang dawn a nih hi sial ho lama yma lama kan hruaitu ni te a. E hei pangai pawh a lo che nasa khawp mai film an lo chang hlauh mai a an van nei a ni keimi thu aw keimi film an ti nawn leh a ni hei hlu te a e ka hre reng reng hleinem che enge awmzia. Film te lo chang reng a ni maw na ti nasa ve tunah film chan tur hi eng nge kha a hming kha keimi chu a hmuh nawm dawn hle mai. Film an lo chang hlauh mai hei van neih thlak hle mai Sialhau lam chu film star an ngah dawn hle a ni Hlute engah nge chan le. Pasal tha maw a tunlai pasal tha a hmuh nawm dawn a hmuh nawm dawn hle mai en a chak awm tawh khawp mai aw e nuam i ti em film chan chu aw Cheira cheira hei le tunge le Christmas chibai leh kum thar chibai kan buk hmasa lawk teng umm BK lo hmuh ah pawh ti hian ah BK an bye bye lawk teh awle aw engah nge chan ve le pasal tha eng pasal tha berah nge. Eh, silai nen khan an ding lawk teh he lamah hian. Um. Feli. Eng film ah nge eng engah nge chan ve le ha mipuia ngati nge changtu nu ai chan loh sia lo ah chuan starring ber kha i ni bawk si a umm hei feli a ni a nula fel tak mai a ni a mahse a lungleng thei lutuk a. Puite hei lo rawn hawi luk teh hei puite hi ni ah Lalbiaka mistiri chanchin a ni tlan ro siamtu. Tlan ro chhung a ni a hei hi hmanlai kum sangkhat sakua sawmthum leh tih chuang te hian siam tawh a ni a a la nghet tha em em mai a ni hei hei hi no beri Keilami thlan in ropui a remtu biaka mistiri. Kum khat leh thlali baihzawh ni ni 27 thla hnih 1933 aw 1933 a hei hi siam a ni kum khat leh thlali lai he thlan ro hi an siam a ni lehlam ami hian chhiar leng a hei Sangviala fa keilam mi hriat rengna thlan in kum 19 thih ni ni 28 thla 11 Kristian a ti a ni umm Sangviala fapa keila mi thlan hriat rengna a ni a rei tawh khawp mai kum 1933 kha an siam zauh a kum khat leh thla li lai an siam a ni. Hei chu ka nu hming nen a inang chiah mai. Umm sang lawm i ti hming ropui deuh lo ni dawn nih hi. RM man han chhiar lawk teh se hei hi. Tlanlung hi hei a hlui tawh khawp mai kei aina sang a hei. Kei hi fit nga leh in chiriat vel ka nia tlanlung hi fit duk chu an hawlh pha. An hawlh pha vel anga nge thlan ropui deuh mai nia. Hei Egypt ram tih velah khuan thlan hlui tam khawp mai a. Chutiang deuh reuh chu hei Siahau hian a lo awm ve reng mai a. A ziak hi Mizo tawng a nia mahse a reh deuh tawh avangin hei a ziahna a reh tawh avangin kan chhui deuh dawn a ni hei kut ze lam thiam tel deuh te pawh ngai ang khawp mai kan chhiar chin ang ta hei tlai hian a hmasa berah hian tlai zi hi zi pawh hi chiang tawh lo khawp mai Sangviala Sangviala fa Sangviala nge Sangviala Sangviala fa a ni phawt mai a inziah dan lai chuan. Keilami kum 19 a nih hi Keilami Keilami hi a tleirawl awrh tan chauh kum 19 ah chuan a mawi tawk vel viau ang a san lam te han ziak tel se chu a awm bawr tiang chi te pawh maw a hmel tur ang chi chu a hmasa berah chuan lal leh lal kha chu hmeltha leh hmeltha innei an nih deuh tlangpui vang a a hmelchhe lo turah ngai phawt ang. Sang Keilami hi maw? Aw, hmeltha deuh turin rilru a dah phawt ang tiraw? Aw, hmeltha turah ngai ang. Umm, hei X a intia, X serviceman a ni phei dawn a maw kan tia, mahse X tian a inti daih mai a tiraw? Heti hun lai anga tia Christian ti mai lo a X tian an tih pawh hi. X tian an tihna chhan kha Christian kal chhuak tihna te a ni thei mai ang em? A ni mai thei ni tiraw? Hei X tian an tih hi nia, enge hun lai khan tunlai Chuah chuan Xmas te hi an ti tawh a, mah hei hi kan chin dan ah chuanin ih tawpsan chi hi ni, Xmas tih ang chi te maw? Kristian tihna a ni ang tiraw, 1930 leh Kristian tihna a ngai ta ila. Thum thum vel a phun daih kha a ni a. A thihni hi TN han tih hi thihni ni tlangpui a, ni hnih ni 28 thla 11 1931 a ni a. December thla tan tir a kai tep a, November ni 28 a nia khua chu vote lam ve tawh viau ang maw ni 28 ah chuan khua chu vote tawh anga pawl tlak a hun dawn hnai anga 1931 a nia 1935 ah khan YMA kha in din tan ta 1995 chho bawr velah khan harhna thleng ta Mizoram ah khan. Chumi harhna thlen hnu deuh thangkhat a liam awrh tih ang vel a ni ta. Umm. Anmahni pawh hi an Kristianna lamah chuan an la nghet, an la thar ngawt ang tih hriat theih ta a nih chu. Chuan an chhiar thla zel atah hian thang thang chhungi. Umm. Hmanlai mi ang hian. Thang chhungi kha Sangviala nupui a ni thei mai ang em? Enge? Lalnu a ni ta a nih chu. A nih chu. Thang chhungi hi maw tlang zia dan chuan lalnu a ni ta. Thangchhungi pasal hi Sangviala ni tur tak a ni. Lalnu a tih miau si chuan maw? Thangchhungi Thangchhungi fanu hi Lallu Thangchhungi kan ti tawh ang tiraw? A zahawm tlat. Lallu Thangchhungi fanu hi Keilami pawh hi ni dawn a. Lalnu nia kum 54 Sailo a ni. Sailo kha Paihte sawn tih ah khan history ah khan a awm deuh tlat in ka hria. Enge a ni em? Tlai history tak hi chu kei ka zir ka zir lam a nih loh vang hian Sailo lal Sailo hi lal hnam chi khat chu nia mahse Sailo te unau Sailo fa te ho kal zel kha chu nia. Paihte sawn tih vel hi chu nia sawi neuh neuh hi chu awm hei chu zir lam mi ten lakin a rawn la sawi fiah se tha ang. Comment lamah te pawh rawn pe se tiraw. Paihte ah hian hnam chi hrang hrang hi an lo awm ve a. Hnam tha tak an ni. Chhui zel chak awm deuh mai chu kum 54 a ni. Lal chuan hna hah takin a thawh kha a rinawm lo ta a ni. Lalnu. Aw, Lalnu ni ta. Kum 54 a boral chuan eng emaw natna a vei dawn tihna a ni ta a ni. Chutih rual chuan a la hmel tha hle dawn tihna a ni. He vanglai a ni chho tan viau vang. Ih, hna an thawk lo tlangpui anga ei than ai anga. Umm, hei Sailo kum 54 ah chuanin ih la va lai tur tak a ni. Eng emaw natna a vei a niang. Ngawr an tia hmanlai chuan tunah TB te an ti tawh ta ngawr an tia hmanlai kha chuan pum pumpui na te an ti mai a khang te kha pumpui cancer te a lo ni thin a maw khang khan natna hriat loh tam tak kha a hming an la neih loh vang khan anmahni phuah phuah khan an lo phuah ve mai thin a tichuan hetlai hian sial sial hau a tih na hian sial hau lal umm sial hau lal a intia hetah hian sailo a inti leh a tlai hi. Eng emaw a chhan niang aw ka tia. Sialhau lal Sailo an ti hetah Sailo a ni tih ka chu kan hre vek tawh a ni. Sialhau lal Sailo la tih leh na chhan hi Sailo a ni lo ang tih kha min an hriat a hlau niang. Sailo thla dik tak a ni tih kha chiang takin tah hian tarlan an duh niin a hriat a ni. Tichuan Sang Sangviala he Sangvial chu hetah kan chhiar tawh a Kei lami pa kha a nih hi. Kei lami pa ni awm tak a ni a kum 88 hei chu. Mihring dam chen Bible in a chakna avanga dam dam thei tur te a sawi kha a han thleng daih mai a ni. Umm hetah thih ni a nia nili thali 1967 umm 1966 ah ram buai a ni a 1988 ah a tawp a. Tichuan 1966 ah ram buai a intan chuan ram buai ahh a upa ve tawh hle dawn a ah. A tak chak ti ti ah chuan ram buai vel chu sawi nasa viau ang. Kum 88 an inga tual an lim vak tawh lo vang a, awm hun vel atangin a vai sipai ah lo kal dan chanchin vel chu ha hip in an sawi anga a nuam an ti viau Vai sipai te Chawngbola Battalion tih ang chi Vana pa tih te pawh kha. Kha kha chu vai len a nia hemi Mizoram buai takah kha chuan vai len a Sipai ang te huaisen ang em em khan an huaisen ang em aw tihna te pawh dil duh ang a. Mizo kha ralthuam khan nei tha lo hrim hrim a. Chuvang chuanin ah engpawh ni se China lampang khawchhak lampang kha chuan an pui nasa hmanrua kha chuan maw. Mizo ho kha lusei kan tih maw. Lehkhabu ah te pawh chhiar tur a awm hi. Hei hi Pu Sangviala hi kum 50 Kum 57 ro a rel. Umm. Kum 88 a nia, 57 a kan paih leh chuan pariat a pasarih paih chu pakhat a nia, sawm 21 a lal tan tihna a nih chu. Naupang te a la ni maw? Kum 23 ah, umm, kum 23 ah ro a rel tan tihna a nia. Chutih rual chuan hmanlai hian sikul kal tih te awm lo zawlbuk te a ni mai a. Umm. Tlai hi Mizoramah khuanin Mizoramah hianin A sikul hi khaw thenkhatah chuan an indin hma khawp a, 1009 saw Sialhau piah sawn Thentlang a awm a, Thentlanga sikul te pawh saw 1972 ah Primary saw an din tawh ta a ni. Aw, chumi Primary a kal ve hetah khawbelah te awm ta, Thentlang pawh saw ih hei englo kan tih Clement Liangkunga IAS retire kan tih te pawh hian Thentlang hian pawl nga te hi lo zir daih mai a. Roman sikul ah. Aw, Roman sikul ni Ral danah zawk kha a ni lo maw? Tikhan A chanchin a ziahna ah khan ka zin kawng bum bauh tih kha Pu Kirimen Liangkung khan a lo ziak a maw? Chutah chuan an khua sikul a awm loh vang khanin Thentlang khan pawl nghah loh zir daih mai a. A tiang te pawh kha a zir mite hian han zir chiang chho se chu kan mi ropui te ho chanchin hi ngaihnawm tak tak a awm ka ring. Chu tiang lai 1967 chuan zirna ah khawi khawi hmun Mizoram hmun thenkhatah chuan a awm a awm viau tawh a ni. Pu Kirimen Liangkunga IS retire kan neih ta. A boral ta nghe nghe in ka hria. Kha kha Thentlang kan tiang chi te ral dan kan tiang chi te khan pawl nga kha lo zir a. Kha ti lai khanin Pu Chawi Ruma a awm thin a ni. Pu Chawi Ruma kha a tawi tawk an tih te pawh kha awm maw? Aw tawi tawk tih te pawh la awm. A tawi tawp hun. Pu Chawi Ruma te inah khan Pu Clement Liankung kha a zir lai khan awm thin niin kan hria. Hei hi a hre chiang deuh an awm chuanin lo sawi chiang thei se lawm awm khawp ang. Tichuanin tlai hian kan chhiar phei leng a, Thini nili thali 1967 a ni a, hei hi buai Kum khat kan tih kha a ni ta. Hei tah hian kum 57 ro a rel a, kum 57 ro a rel chuan kum 88 a a boral a ni chu kum 23 ah ro relna tan tihna a ni dawn a ni. A la naupang ve hle ang. Lal upa te fel tak tak. Kum 21. Aw kum 21 ah lal upa te fel tak tak a nei dawn tih hriat a ni. Hei bulah hian pasal tha rawn ding tlat mai. Amah kha kum 88 a ni maw? Ka hmu hman a maw? Kei pawh hian. Aw. Ani chuanin tlai kan chhiar phei leng a, ah ro a rel a, a fa Hranglawmi, umm Hranglawmi a ni a, la china kan sawi tur khan Hranglawmi ka nu hming nen khan a inang ta chiah mai a. Hranglawmi tih reng reng hi ah mi teima, mi huaisen, mi chak, mi hrisel than ni tlangpui maw? An hming hian pu zo tlangpui thin. Ka velah kha ka chah ringawt a, pheikhawk tichuanin a la awm ang em aw society ah khan. Awm ang, la awm tur ah ngai ang, a rawn tawn mai tho. Cherchun zawm anga Sailo Lal, Sailo Lal Thanga a tia, ah kum 80 thih ni ni nga thla 12 1983 umm 1983 a ni a, tah hian a hnuaiah hian huap lian hi inti leh a ni. Hmanlai hming hi a mak thin khawp a, thenkhat chu thul khawl i tiang chi te in awm thin a, hmanlai hian hming hi Chhiar hleih theih pawh a nih loh hi tawrh awmze hei. nei hianin awmze nei hianin an piah an phuah thin a, tah chuan Lalrosiami aw Lalrosiami chu tunlai hming lar tak ang vel a ni. Kum 70 pang kum 75 a nih hi umm tah hian. 21,000 a thi teh a, e a la rei lo hle mai a, an han phum leh dawn a ni hi tiraw. Lallianzuala aw hei riat kua 29. Kua hnih kua hnih kua khat a boral teh a ni maw. Thil ngaihsan awm deuh mai pakhat chu hei tlai lungrem hi a ni, lungrem hi hei lehkha zir thin te chuan kan hria ang a, ih khawvela lungrem ropui ber chu khu. Pyramid Egypt ram an tih khu ni ta. Khu rem khu, lung rem khu, tunlai mithiam ten pawha an inhnial uai uai na, a khawvela awm lo ten thil an rawn ti niang tih ang chi te inhnial na controversial deuh deuh awm thin a ni. Helai lung rem pawh hian en chuan mihring kut chhuak tan chuan thil ropui deuh leh mawi deuh mai a ni a. Helai hi hetiang han en reng reng hianin a rem thin tu hi ih Mistiri satliah chu ni lo tih a hriat reng mai a ni. A hun laia han ngaihtuah chuanin an lungrem hi hei a chip nalh em em mai a. Charna awm em? Rem tup nge? Vuah vuah khawm a ang khawp mai hei. Charna hi a awm lo a ni. Mistiri dik tak a ni maw? Mistiri dik tak kut chhuak lo tan chuan khetiang lungmam tha lutuk hi a hun laiin duh ang duhthusam hmanrua pawh awm dawn lo tih a hriat a ni. Tichuanin hei a chunga mi hi lung vel chhuang te pawh ang deuh reuh a, umm hei heng te pawh han dah te pawh hi a har viau vang hei Kailami Kailami's grave a intia hei tunlai hian tunlai hun lai hian English in an uar viau niang grave han tih chu aw thlan han tih kha a ni mai a. Hei tlai hi hei ziak hi a kim tawh chiah lo nge Kailami's grave a intia aw hei English an thiam tawh hle tih a hriat a ih hei hetiang a an chhuanna te pawh hi an siam lai hianin awm a siamtu rilru kan hre tawh lo va awmze nei taka duan a siam chu a ni ngeiin a lang a hei a chhung te hi a chhungah hi chuan ah hi chuan engmah a awm tawh lo a ruak tawh a ni. Hmanlai nun min ti hre chhuak a, hetiang te hi tawh fo a tha a, Mizoram ah hian hmun hrang tam tak a awm a, hetiang a Sialhau khua an fak awm a, hetiang rauh na chang te vawn him na chang uluk na chang an hria te hi khaw changkang tak an ni tih chu hriat a ni. Tawk mai dawn a ni. Hruaite engah nge chan ve dawn mipuiah i chang cher cher mai dawn mi. Kei lam hi chu an chang leh dawn a hei. Ni te engah nge chan le? Pasal tha. Pasal tha changtupa berah. Ka tha ve mai mai. Ni te hi channel a nei a thingtlang nun tih kha a nei a. Like comment share ti reu. Tunah pawh hian film hmuhnawm deuh mai lo chang leh dawn a lo thlir theuh dawn a ni. A fai tuk chuan tha lo hei riang. Thar. Lo zei tak tak dawn mi. Zei lawk ila mi lo. Chuan kan en ang. A thawng thla daih lo maw? Nia chi sei tuk chuan hlak thui lo mai rawh a lai a bek a bek te a che tlem tur lai kha ti mai. Pasal tha tur video. Le bek seng tawh lo ai siam tum zawng kha le siam ang u le a rei lo na kan ti zung zung Nite helai pasal tha ho te ka khawm tawh rawh le chuan elo kha sal tur kha lo kal khawm rawh le. Sal lalnu ah nge lalnu ber ah nge sal lalnu engah nge tel ve dawn mipui ah en turin a va ropui ve uai mai hnatlang. Salalnu Salalnu an man a ni hei le meng rawh le an meng luk teh Thlan ro lam atangin kan haw thla leh dawn chiah e hmaah khuan sumdawng pa sumdawng pahnih an kal a ni. Tih hian sialhau atangin then tlangah kan haw phei ve leh dawn a ni. Sialhau khua tian thlan ro atanga kan chhuk thla kha tian khaw chhung kan lut thla leh a ni. Khaw chhung atang hian thlan ro hi a hla lo va meter zahnih bawr vel lek a ni a hahdam takin tiang kan chhuk thla leh a sialhau tun hma atanga sialhau ni reng. Lung sang tha khawp mai. Thian pama biak a a rawn hawng e. Khita lem chan ah khan kal lawk a khawngaih kal a. Khuta ka leng lawk hei lehkha te ka chhut tir. I dam tha maw? Dam a ni.